Kumsom hi a upa Lucy chu hmeichhe hmel tha leh fel tak ni in thingtlang khaw pakhata a pi nen an cheng dawn thina ran te pawh an vulh ve nasa hle vanil thlak takin Kalduin University ah chuan a kal ve thei dawn lohh mai a a pi nen chuan an phur tak zet katupa te in ei awm dawn nia University pawh a hnai lutuk a lawm tiin a vai liam zui ngal a tupa chu kholin Lucy ka lo tir liam ania lo dawt viau ang che lo hruai haw tu pawh ni kha enkol hi chu i bat ve ani tiin nial hlei thei pawh a lo ni lo an naupang lai in Lucy chu kawngah thi phungin a hmu a pi inah chuan a hruai haw ta a lo ni chuta tang chuan a pi bulah chuan a sei lian ta zela pi tu dik tak ang mai in an in hmangai hle bawk chuti lai in Viviani an ti la chuan Hoover inah chuan a attention lak tumin in khai hlum a lo tum der le pek Lucy in ava hmu thut si tunge chhun chhuna enga tinge in khai oi karap lutuk ti in a aw vak mai a sange moti in hole dei mai te tum message chuan lo dangin pu ina du si lova ti so no pangchia devin a cheta ni so tin a lo shilfia khanu kha tunge ni Vivian in a lo ti chuan keima chibai enga ma min ngai su chanu ti chhun zom mia ro tin Lucy chuan a chang liam puat Jack tunge khanu ching zet mai kha Vivian in a lo ti le Mr. Hoover no panlai anu puya ni hi tiin a lo chang nul mak ati lutuk Vivian chu a kiat la piala a in oklum tak tak tiu hle engein tia Hoover a lo thleng ta he nu hian min ti na ta tumani tiin Vivian in Lucy chu a lo kok ringota enga do theinu ti le lo ke rwal ngal anin swal chu ani deuh mai an lo thel ngal vata inau pan lai nu pui ani lo turo Vivian in a lo ti chuan ni teuh lo mai hetai hian rei lo te chau ko om don ka in shal don lo shim Lucy chuan a lo ti vel ham ka om don a imumanga ni chu nangkha lo in rol ve seksu thingam khopin u hu vai a chela a du lo che wangin shan khumi tumani kha ngoi tro ka shik shep mayang che min sikla ingam chuan ka pen palang che anin nyale chiam to ato Vivian hetai hian thi i du ni chuan million za som ni in he in hi ka leiti rang che overan alo ti tamai chutiang lampo ni lo u nau pa englo atok chuak ro Vivian chu a chap ho bui mai hello u nau pa ti in alo ni vura tunge u nau pa ka ni ti overan alo ti ta ka chuan ani pate ka ti don chem ni ila upawak bok si lova chutiang sui kwal do ngai lo kapi in nei tur che in min du ani oi omlo e college empo kala zo hlei nem ba ka ki ai hin kumra dai ni upa a theilo shim ma se ni chen lo khan kala upalo ti bok sia min nei don lo chuan upalo ve naktu ka changin kas ka chandona chadewa zir ka du nang ne na in date vel nan hun ka nei lo tlat mai Lucy chu alano pangchia hle ti alang api nen chuan video call mangin anin bezuya api nen chuan video call mangin anin bezuya an omshan ngai lo wangin anin ngai dun hle khatia Vivian hi hota khan anu bula chuan Lucy chu avarel zota naktuka kan university ya alo kal don alom ala she khopang ti in Kalduin University chu Lucy chuan pui ati hle a ma se a him reilo Vivian le a thian te chuan lo hmu in nang nu le pa po nei lo kha kabel pa min ruk sakte i lo tum ve khang langa ilaka engtin pon che ila min dem hau suang che a lo ti ngal top mi pa chu sak tur che ni lovin le khazir turin heta kalo umzo kalom thuak nei lo thak lutuk Lucy in a lo ti let ve sak ehehe ti le ben a lo rwal Lucy a lo in dang boi mi pa a I hun le tha khoral mai lo khan le kha te hi thatekin zira phot zok mai te che class chana hun don bye u ti in atlan san ta da ya
Lucy kanya kan khua a college an khara wangin heta hian kalau in sun don ani ti in a classmate te hma a chuan a soya sotiang thingtlang mi te chu kan school anga te apa so ve don emmoni le ti in an lo hmu hniam hmal ringot hlom Lucy chuan enga ma an thil sui chu angai lo hlau school atang chuan driver in alo hrai haw le thlap boka in a lu chia nute he nu hi lom skula min ti sak em tu chu uhu vara ka nei don te ati mole Vivianin alo te ngal hloi mai he nu bok chu nin om don hle mai Lucy in ati ru klain ipi in boyanena in kopturin adu cheu ti ka hria a ma se noro sin alo ti lain ni lo nute chutiang ani lo do ta swe ni kha engai to na nge mo anei ni Lucy in alo ti khal zung tlang takin kan suya nge heta hian izir chung chui om theyang ma se monu tan chuan engtika ma kan du ngai don lo chiania chung ko pa ngai tak ami lo chu monu tan kan du lo nuro si chuan alo ti le mak adik chia lom uhu vara chu a mil tha a house box si nupui ama ang boka za om ani nge turani engpo ni se karil cham to lutu til kei thengem Lucy chuan alo ti ol sam et si pa ber po chu lo tong ve in hey Lucy chuan ifa pa chu enga tan vak ma ati lo mel rau mai a khatia hawak vak po ngai lo kha veiro alo ti dam dua ma Lucy tlan chho chuan hu vara lo chuk chu til kei don ti in abana chuan alo ben sakle man sha ma ani chu alo nui suk ringot kanu chutianga din mun enzel tur ani don te chuan enga tinge kapa nen hian inin chen dai lo ati chuan chutiang suya ngai lo inu pui tura lom kan soi anu ina lo ti mak kanu pui tura chuan lo buai vak su over chung ko ro chia hi chu luan ral tir mai ka tum hlei nem alo ti le Lucy lo tlan thla step rap pial tlu tur chu avaman zui ngal anin entawang wang mai si Viviania lo mang ang lungai su bo hi tu na hian du viau ma se ani nei don ti na ani kher hlei nem ti in nuro si chuan alo nem ta ringota tite nu i ho tiang u kan fa pa nu pui tura zong in rol boy ve lo tiang ti in pa ber chuan a ho pui ta da ya kapi bia em Vivianin ka sa ati boy che em ho varana ti chuan bia e acha Viviani chu kol viau ma se min ne ngai chuang lo lungai su Lucy in a lo ti ol sam et ati boy le che chuan min shil to don nia le kha chade win zero ti in over chuan a fui ve luam enga nge zan na te iwa dok ti in nu mingi chuan a fanu lo ho chu alo haw ngala nu uhu varati na ka kalalum khanu kha alo la oma anin mel love pop mai engten nge kan ti don Vivianin alo ti chawa he nu te hi a nok sak don ta riau mai hu vara hi kan mak pa ani nge angai ani an khua a thon let patila a chat don chu silai ka thiama wanga scholarship mu angin an soya khoilama thingtlang mi ma hian a thiam lul lovange dot mangin alu ta nyang chu kan fin fia thei chuan an not chuak ngal ani mai apa chuan alo ti ve ta hluaya cha an ti tlang hle be se lo dewin pi ber chuan Lucy chu alo tlo hlola anin mu chu an lim na sa school chanchin aso chuan Viviani ten an ti boy chin te chu a shil du lova anuam lutuk an fel hlom lutuk ti in a chang a that chu isir chwa huna po hetai omanga na te isong zel don ya thingtlanga chuan khosak har sa du e mai ti in alo fui le a om shan ka du le nem ka pi Lucy in a ti chuan ka tu pa hi nei dai la chuan kanom ho reng the ni mai lom pi chuan alo ti za ya tlem chuan Lucy po alai ve deuh tlat kanun na chan him tui ni a ilaka chuan bat ka nga lom I thu ni mai ti in alo chang nge ke ni lovin u varana lom chan him zok che ti in a pi chuan thil om dan chu a shil ta veka chu a shil voi khatna ani awangin Lucy chuan makati hle a pi chuan a chan hi memo ati awangin
engmah a zawt ngai lo alo ni. Kapi chu i lo zin alo, engin lo sui vela, min rel ani maw? Hoover a chuan a lo ti fiam hluta. O Hoover, ka nei ang che, ngahse ka graduate nuwa chauh, tiin Lucy chuan a lo hrilh thung. Pi chu a nui ta vur vura. I chan him thu ka hrila, a ti chuan. Engi hrilh ka wang khan alum, ka fiam khur em. Hoover an a lo ti nung nunga. Ka in kol seilin, engkim ka zir dir thlap ani hi o. Tu mi hausa fanu ma in an tluk ngai bik chuang lo wang. Chu wang ani chu a thin siat em, a chun si a. Hoover an a lo ti zau pek. I du nge du lo, sui chiang lo te. Chiat liam lo kha. Chutin ti mai su, hei wang hi ani hi. Inu pui tur anga ngai me ro. Hapi chuan a lo ti mea mai. Hek na an dona wangin Lucy chu principal office a chuan kawani a. An fanu kut thak ka tibuai anga le. Diklau taka silai ka thiam anga in suyin. An university a chuan a lo lut ve topani. Eng talent ma anei lo. Ban ngal ni ro se. Ti in, Viviani nu le pati chuan an lo hek zot zota. Lucy ngai dan an nibik lo le. Reporter te an lo shwai klap le ngal. Engma thil dik lo ti kan nei lo. Hoover chung ko mi le sa ka ni wang po ni hek lo. Ka certificate po ka thil tel thlapalom. Lucy chuan a lo ti ve tlata. A cha tu na shooting chu a tak nge yin I thiamem ti min en tir the angem. Principal chuan a lo ti ta ka chuan. Te reng mai, ti in, Lucy chuan a lo hupur lo na sa. En dik tu te po anom nual mai, silai chelik vel te chu a ne so pian buka. Target chu tin wangin. A kapa, 0.9 a score ngal chat. Chuti lain Hoover te pi tu po chuan, school lama, chanchin chalo tak mai a ti chu an lo sheve thuaya, an lung oi lo le. Avan neya, a ka fu ve mai ani ka, ka ple ro se. Viviani chuan a lo ti le cha la. A ka nun le na phe chuan, target lai taka chuan, a ka fu chat. A top nan an ka nun tir le a. Lucy chuan, Viviani te chu lo tin fiamin, an lo lau to le. A voi thum na chuan, target pumpui chu, a chel ta duai ni in alang taklat mai. Lucy po chuan, makati le. Kha, a thiam tak lo kan ti reng kha, ban ni ro se. Ti in, an au rwal ta dual a. Principal po chuan, she tak chungin, Lucy chu ban ani thu a shil ta nge. Chuta reporter te chuan, kompet an lo la tum zui bok. Hetiang do sui mang hi, o Hoover an adu to me lovang. Du po ni se, Hoover Group shareholder ten an rem ti chuang lovang. Viviani chuan a lo ti vel hama. Ma si an sui lai mek, Hoover Group CEO chu opinion an lo lang ve hloi mai. Lucy hian target a chel lo shim, hei hi CCTV footage ani, en ro u, ti in, silai mun nung ber khan, a ma chia target ten silai mulu na kha, a lo thual nun chia a lo ni zo ka. Chu wang chuan silai mulu na patni chia omangin alang ta a chel pum plum vikemo an ti a lo ni. Principal po chuan ngai dam dilin, class kal chhun zom le chu a lo rem ti a. Pi ber po chung hovin Lucy an lo nui zat le. An lo ban tir vela wang chuan, alom lo le. An la in sui thiam zai bok si a. Lucy po angoi ring du tabik lo. An ma ni zokin an ti buai chin thu chu a sui chuak ve ta saka. Thudik ngei ani bok si nen. Lucy nena chuan Viviani chuan, ngai damadil ta nge. Anu le apa te po chuan, do ta an pu ming sia ta wangin, an hek anga, police nena an report an lau si a. Ngai dam chu an dil zui ve ta ani. An buai na chu ching filin an kaldar ta hloma. Secretary nena chuan Hoover chuan, Lucy chanchin malam chu chui chiang tur chuan na shila. Nau pangte a anun malam a shemya lo chu, thil chaber ni in a shithei lo. Ba ka pi in nei turin adu bok si a, chui chan shim chu chule ti ani. Secretary taknyal po in, thingtlanga seilian ani awang chuan, Lucy chu alo yai pui deuh tlat. Hoover ero chuan, a failin alo voma.
Lucy chu hmeichhe fel leh talented tak ani thua sawi. Mahse a chi dawnim ni, secretary chuan alo la ti hram. Lucy puin thian fel tak Melissa i atong thar ve ta a. An pahnih chuan thudunin WeChat lamah te pawh anin friend zui bawk nen. Anin ngei phian dawn niin a lang. Piber pawh Lucy class kal hlanin an in lam a ngai tua wang chuan alo haw daih mai a. Mahse alo zin le vat tur thu a tiam awang khan huvaran alo duat bawk nen a hre thiam vek tho. An chawi lai chuan huvar chuan school chanchin te a zawt li a. Min nei du ve tak tak ani chuan kanin ngai zawn thu puan zar hma mai hi tha ka ti ani. Midangin min zar buai tawh lo nan ka pian cham lo thleng turai hian puang zar mai la ti in a rawna. Lucy chuan duai chuan an kum chu in thlau a ti deuh na in chelo a ti ve tho bawk si a hnial hran du liam lo. Vivian ni te chung kwa pawh huvara pian cham lom na chuan tel ve tur a sawm an ni a. Chuta chuan nupui hual nei a tum thu a puan ngei an ringa kal lo mai tha an ti lai in Vivian ni ber chuan ka chan lo chuan a chang bik lawang ala ti ve chang chang. Klasa Lucy thumai mai chu hmeichhe pakhatin lo kovin Mr. Clark an a hmudu che alo ti. School hnung lam wana chuan a hruaya a kalsan ta daih mai. Mipa pathum lo kalin lo fiam kwal vela lo chhainom na chu an tum ta a. Vivian ni ruam man na vek lo ni in. Klasa chuan Lucy om lo thu chu an hre chuak thuaya. Huvara po in alo hre ve thuai. Lucy chuan an boss ber chu a kapa alo pet sak vaka a che thei to der lo. Midang pahnih la chuan silai aka thiam zia te kha an lo hre ve vek si a an hlau ta hle. Chu tak chu Lucy chuan mangtangkai in puan tir nan chuan alo mangzai. Vivian ni tir an ni thu an sui lai in a khoi zui shrep tho. Chuta an miss le huvara te an lo thleng phei ve ta a. Anin puan a record te chu alo ngai thlak tir. School lama thu nei tu te kota an hlan zui ta ni. Chulai phul hmuna chuan thu in Lucy chuan min hruai hawlai khan engtin nge ka ti in a zota. Liam tuara ilo le chen ka hmu a abak chu engma hriat ka nei lo. Ti in huvar chuan alo changa. A chung te chu tu te nge an ni po a hre lo. Secretary le a thian nu in an lo in thlak awang chuan Lucy zak chu class lama chuan a let le thuaya. A thian nu chuan bialpa thatak a nei awang chuan alo lom pui ve hle. Lucy va ho chuan huvara chu ina chuan a zong kwala. Ani inbual zo lo chuak cha nen anin tok fu ta chat mai. An phu chiang lutuk. A towel ven chu huvara chuan a thlau pal. Lucy in amit lo hu vatin a aw vak vaka. A thian nu in a hril angin. Vo ina ilo kalawang khan kalom lutuk ania ti le. Lo chuks ala rual zui. An hlim dun na sa. Le lama Vivian ni che danero anu le pa te chuan tha an lo ti lovin an hau ta shepa. Ma se nu chuan malak zui zel chu alo du pui ve tlat mai. Lucy le huvara te damling siam lai chuan nuro si chuan lo hmu in. Huvara pian cham a ngai to a. Mitam tak an lo kal don. Kormoi ngai deuh hlek te imamo ve don ani kha. Ati chuan ni e kanin hwal na te puan kan tumbok si a. Ka bazar puyang che. Huvara chuan alo ti ve bok. Angai lo keiman ka lo bazar puyang. Nang chui pa nen program le mun hma vel te lo boi pui zok ro u. Anu chuan alo ti tlat. Kor chu alo to hlom si a. Lucy chuan zirlai mai kalani si a. Hei hi chu leilo mayang. Ati zela. Ni e engpo hala. Rilru hi apoi mo bir. Tau deuh po thing tlang mi chuan an ha chang kang pha chuang lo. Nuro si chuan alo ti deuh kherawang chuan. Lucy chuan angei ve ta dewa. Kei chu ni zana uhu varan min chuk sa. Rim tui min ti thu soi. Baka abin kart po min mantir boka. He korman tau deuh hi kalei thei thawalom. Alo ti ve ta nga ta. Nuro si chuan alo ui mel le. Karila cham thil e yang ti in dora chuan a chol pui le a.
khatin eitur an sai ri chuk chuk ngai lo inzi ringai table manners i hre lo lutu ani lo chuan ka fapa ila ti zak fawang at khera nute ke chu tunlai chaw te hi ka ngai na ve vak lowa chuwang chuan eidan tur po ka thiam lo ani ni za pui chuan dule lo vo ho ma sala kai zwa ka lo ho ve le mayang Lucy chuan alo ti ol sam et thalak sakin henu hi table manners po a hre lo mo lutuk tiin a fapa chu awa thon ngat kanu awalang thave adang lo lak sak le ti alo ti dai si chuti lain secretary chuan hoover a chu alo call ve boka Lucy chanchin kha ka chui chiang to a mu chhuah ka ne ania alo ti